Shadows Angel, Bung thumna, Ziaktu Hinot, Side Character, In kawta bike ka tih dina kan chhuk hnu chuan kan in chu thlek deuh vang vang a, Hei hi in in maw? Nelawm lo deuh lek lek a a tih chuan amah chu ka en vat a, min en ve lovin in ngawt chu en thung a, chu in chuan a pawi a sawi emaw tih mai turin a melh no lo hle bawk. Aw tinge? Ka ti ban deuh charh. A mitmeng rum lutuk chuan min ti hrilh hai hle a ni. Engmah ni lo, a ti bul deuh nghut a. Va la rawh i thil theihnghilh chu hetah hian ka lo nghak ang che, a ti leh nghat bawk. I ti awm ang lo i a, lo lut ve rawh, tumah an awm lo, heta innghah rik ngawt, ka lo ti ve nuah nuah a. Va la rawh, anin a lo ti leh nghut thung. Ka tih thinrim thui ka hlo avangin hnial zui lovin inchhungah chuan ka lut a, ka pindanah kal tlang nghalin ka thil chu ka la a, ka chhuak leh nghal mai bawk. Pawna ka chhuak leh chuan nula i leh ka pa lo indinchilh chu ka va hmu a, ka pan tikhan i sawi a ni lawm ni, Dinmawia hi hman tangkai i tum em ni? I tum anih chuan bansan nghal ang che, a ti ri chu ka va hre hman a, a awmzia ka hre lo khawp mai. Chu mite pahnih chu an inhria em maw ni? An lam pan ka tum deuh uk a, mahse nula i rawn tawng avang chuan ka dinna ngaiah chuan ka ding leh rih. Khatianga min chhuah chhal ngam tur kha niin i inhria em ni? I nunna ka laksak loh che avang khan lawmthu min hrilh leh ba zawk asin. I fapa chungchangah chuan lungngai suh, eng atan mah hmanna tur ka nei lo. I fapa ni tih pawh ka hre lo bawk a, lo hria ni ngat ila, a ti rum al a. A nui deuh hak bawk. Nang nu hi ka pan a tih leh lai chuan inthiar fihlim la, i tan leh i fapa tan pawh chuan a tha zawk ang. Ka hmel leh ka nihna phena ramhuai awm i hmu leh duh emaw, ka hlim thla, ka van tirh koh i hmachhawn duh emaw a nih loh chuan inthiar fihlim leh ngawih hi i tih tur a ni. Ka van tirh koh hlauhawm tur zia chu i hriatthiam ka ring. A lo ti hram hrak a, kei chu ngaihtuahna buai zet nen ka din ngai chuan ka la ding ta reng a. Chu mite pahnih awmzia chu ka hre lo tak zet. An inhria tih chu a chiang a, an inbiak dan erawh a mak khawp mai. I intiam ang khan awm la, buaina a awm lo a ni mai, ka pa chuan a ti leh a, nula i chu a lo nui mai thung. Ka pa rawn inherin ka lo ding reng min hmu chu a phu deuh zawk a, a hmel, mitmeng pha nghal dui te chu ka dinna atang pawh chuan ka hmu chiang khawp mai. Game dawt leh in tan dawn niin a lang. Nui hmel hlauhawm zet pu chunga nula in a lo ti zawi sap ri chu thawm dang a awm lo avangin kei pawn ka hria. Ka pa chuan amah chu en leh zuai a, a rawn leh hawi leh hmel chu a pangai ta bawk. Ka lam a lo kalin, Lo haw har lutuk suh ang che, chin tawk va hria la, a ti sup a, inchhungah a lut tlang nghal bawk. Kei chu che chang lovin ka ding tlawn reng ringawt a, ka thil va hriat ve kha ka hrethiam lo. Lo kal ta che, rawn titu lam chu ka en vut a, engtia chhang zui lovin a awmna lamah chuan ka kal nghal vut bawk. Pavala fapa i lo ni reng a, min enna mitmeng chu nel awm lo tak mai a ni. Min ten hmel ten ka hre hial mai. Engtin nge ka pa nen khan in inhriat a? Amah kha i zawt dawn nia, nel awm lo tak mai hian a lo ti leh a, sawi leh mai tur pawh min ti hre lo zo. Ka lang darkar khat bak ka awmpui dawn lo che a nia, a ti zui leh nghat a. Thu tawp siam ang mai a ni. I khalh dawn nge dawn lo? Min rawn en a. Sawi fiah phawt rawh, in inbiak dan te kha eng nge awmzia? Amah kha i zawt dawn nia ka tih chu a ti deuh hluk. Kan kal dawn nge dawn lo? A ti zui leh hluk bawk a, thawk ka la deuh kawk. Ka inbeng daih a ngaiin ka hria. Bike ah chuan ka lawn ta nge nge a, ka haw hunah ka pa chu ka zawt khawp ang, eng nge thil awmzia? Birthday lawmna hmun tur chu kan va thleng ve ta a, kawng tluan mai chuan kan inbe hauh lo. Inchhungah chuan midang pawh an lo awm nual tawh a, kan tlai ber a nih hmel. Lalramzava chu hmuh tur a awm lo va, Madina zawkin min lo chiau au hlut a, thian dang te pawh an awm nuk bawk nen kei chuan ka enjoy nghal viauin ka hria. Ka rilru buai lutuk te pawh a reh nghal hawk alawm. Khawiah nge Lalramzava? tiin Madina chu ka zawt a. Ka hre bik nang, ka veng hleinem, a rawn lang ve leh mai ang, a lo ti deuh hluk. Lungawi lohna nei ang maiin a tawng chu nel awm lo. Kei min ngaihsak zui lovin nula-i chu a be ta daih bawk a, nula-i biak chuan a nel awm thlup tho si a, min huatna a nei leh tawh em maw ni? Thian dangte chuan nula i chu tu nge a nih min zawt nak nak hlawm a, ka thiannu tiin ka sawi mai a, ka duh khawp lo ang reng. Ka bialnu tiin han sawi thei zawk ila, an melhna mitmeng te nen ka mark a tha dawn asin le aw. Dinte, engati nge hmeichhe dang i lo hruai a? Kan thian zinga mi a ni lo va, college a mi a ni bawk si lo. I ti awm ang lo thei e. Zanin te chu thian hoin hmang ila a nuam dawn asin. Rawn titu zai hi chu ka lo melh rulh ringawt a, a rawn tawng dan vel chu mak ka ti dawn dawn. College a mi a ni emaw ni lo emaw, kan thian zinga mi ni lo pawh ni se, ka hruai chu eng nge pawina awm? Chu bakah ka hruai ngei ngei a ngai tlat, kan inchawi miau a. Thiannu i inchei dan ang hi birthday lawmna ah hetiang rawng thim rek ruk hak te chu a awm ang lo e, tiang birthday lawmna ah hian i la kal ngai lo em ni? Zaii bawk chuan nula i en chungin a ti leh a, kan bula a rawn dik dak ve reng chu ka ning tan. Birthday lawmna a kal tur ni lovin mithi thlah liamna a kal turin ka inchei mawle, Mami. Nula i chuan a lo ti deuh sup a, a sawi zawh rual chuan a kiai suk bawk. A tawng dan leh nuih dan, a mitmeng te nen dawih zep deuh tan chuan hmul thi ti ding thei a ni ang. Zai hmai zawnah chuan kun hniam in zawi deuh sap hian, Mami, i ngaihtuahna awm ka hria, i game chu ka tel lovin khel zawk rawh, a chhan chu kei chu game i khelhpui theih tawi emaw player emaw ka ni lo, kei chu game siamtu zawk ka ni, player naranin master an cho ngai lo, a ti charh charh a, Zai chuan a hlau deuhin ka hria. Kei erawh an sirah lungawi zetin ka lo ding thung a, Zaii chu a kalsawn ta daih a, nula i pawn a awm dan chu rawn siam tha ve zat bawk. A rin loh danin thil chu a thlen chian viau ka ring. Ni e, he nu hi chu tu tu te emaw ina an zuam leh tih buai ve mai mai thei a ni tlat lo. Min rawn en chuan Lalramza va lo kal hunah kan haw mai dawn nia, khawiah nge maw a lo kal hman awt awt ni ka lo ti vat a. A lo bu deuh nghat. Hei, enga tinge heta in din reng? Kha, heng hi in ve ta che u. Hei, ka pu Greboin ka rawn ruk chhuah a nih hi. Tem ve duh em? Ti hlut chungin Hlupuia kan bulah a rawn ding ve a. Bike ka khalh leh dawn in chi ka ni lo, ka rui hma bawk si. Ka lo ti sam mai a. Lalramzava chu han call teh, khawiah nge maw awm le? Ka ti zui leh a. A phone a keng hleinem. Jasmine-i i ti em ni kha? Jasmine, i in ve duh em? In vel a, tiang te chu a ruih theih tak tak hleih nem. Lupuia chuan a ti zui leh duah a. Grape wine no a inthli sat chu nulai hma chuan a va lek a, lo tawng ka tum lai takin ka in ngai lo, nula i chuan a lo ti a. Jasmine ni lovin Chhani zawk ka hming a ti leh sup bawk. Chhani tih a ko a duh zawk tih kha ka lo theihnghilh hman leh pek a ni. Umm aa zak vel duh suh kan in vek alawm a tui asin ka pu siam a nih hi kha in mai mai teh zah vel a ngai lo kan zingah te chuan ka in ngai lo nula i chuan a ti khauh leh fak a a mitmeng pawh a rum leh tawh hle bawk Hlupuia tawng leh tum chu ka lo tawng khalh a a in ngai lo ti lui lo mai teh tiin mahse chu pa rui deuh tawh chu hnek pawp mai tur em maw ni chu aw ka ti deuh. In la fel ve maw? Tiang ho hi an easy duh teh mai ania aw ti hian a sawi zo hman lo. Nula i chu a che hrut a, lo inrawlh vat lo ila chuan a thil ken hian a chhun duh ka ring. Nula i chuan kan bula hlupuiah a lo din tir atang khan a kutah thil zum eng emaw hum ran tawh a, ka lo hmu ru reng. A hman hreh ka ring hauh lo bawk. Kalsawn rawh, sehchilh deuh nak hian nulai chuan a ti a, tunah zet chuan kei pawn ka hlau deuh dawnin ka hria. Mahse, a rui deuh a nih hi en liam rawh, a beng zawnah chuan ka ti deuh sar sar a, Hlupuia lah chuan engmah hre ve hek lo a la tawngtui nasa mai si. Lalramzava chu rawn inlan vat sela ka ti kher mai, hetiang a nih chuan buaina a chhuak ang tih a hlauhawm. Nula i lah hian dawh theihna a ngah si lo. Hlupui khawi keiman ka lo in daih ang, a chapo ve nih kha ti ti suh. Zaiin a rawn tih tak vangin Hlupuia phun bul bul pawh chu tawp a, keipawn nula i chu ka thlah ve ta bawk. Mahse, aa, heng ho hi chuti fakaua in inruihna hman a awmin ka hre si lo, an ti lui hrim hrim zawk em maw ni? Zaiin a ti lui nge pawh ka hre lo, a inpal deuh khut a, a intur ken chuan nula i chu a leih hman ṭhel a ni. Lo awmsawn hman lo ta se, an inleih chiang viau ang. Ui ka buaina min neihpui tum suh nulai chuan a lo ti vin deuh that a, a kut lehlama zai hrawk chu rekin a kut lehlama a thil zum ken chuan zai hrawk chu a tin ran bawk a, inches khat pawn hnaih leh deuh se zai hrawk chu a chhun na viau ang, a che rang mai bawk si. Engtik laiin nge zai chu a lo man beh hman pawh ka hre reng reng lo. Hlupuia pawn ka ho hian a lo en phawk ve ran a, chet nachang a hre bik lo. Zai pawh a ding khawng reng ringawt a, a hlauh hmel hle bawk. Thawm pawh a chhuah ngam lo. Midangte erawh in keini ho chu min rawn ngaihsak lo hlauh thung a, tih zia tak a ni. Nula i chu ka va pawt sawn vat a, ka kalsawn pui ta bawk. A thinrim hle tih a hmelah a lang reng a, a insum nasa hle bawkin ka hria. Engati nge enge thleng? Kan bula lo kal pahin Martina chuan a rawn ti deuh hlut a, kan chhang lo ve ve. Chu Hlupuia leh Zai te mai mai chu Lalhlupuia chu a chak dawn lo va lawm. Laldinmawi, tawng ka tum laia rawn ti loh tu avang chuan ka ka chu ka chip leh rih a, min rawn ko tu chu Lalramzava ngei a ni. Enge an, Zaii, ehe, i rawn hruai tak tak elaw, nang hi chu engtin nge i rawn hruai thei a, hneh hi chu i har ve a ni, a rawn ti nghal hlut a, a hmelah pawh mak a tihna leh a phurna chu a hmuh theih. I chak dawn lo emaw ka lo ti ve hman asin le, maw, engtin nge i tih? a ti leh sur sur a. Chu papui chuan thil ni lo lo a sawi ang tih ka hlau hnuhnawh khawp mai. Amah hmangin kan inbet tih a hria nih chuan a lawm lo tawh sa bawk si a, thil a pawi zo ang tih a hlauhawm. Mahse hlauh ang ngei ngeiin engah maw a chak zawk tiin nula i chuan Lalramzava chu a en ran a, ani lah chuan ngaihtuahna hmang map lo hian kan inchawi mawle. Hei ka birthday party ah hian a rawn hruai theih che chuan nula i chu a lo nui ro halh a, a pawi vawng vawng. Ka rin dan tawk vel a ni, keimah atangin duh i nei, a nui ro leh halh. Pavala fapa i lo nih pawh hi a mak lo ve, min ten hmelin ka hria. A sawi zawh rual chuan kawngka awmna lam panin a kal zui nghal bawk. Mawl a, tih leh Lalramzauva ban puama hnek chu ka rual a, ani lah chu a lo nui deuh huk huk. Thil dang chu buaipui hman ka ni lo, nula i chu ka va um zui nghal thuai a, a kal chak hrep leh nghal. Mahse, tlan chunga um na nana corridor a a kal lai chu ka va nang ching a, ka pawt ding nghal hrawk a, mahse he nu che rang lutuk hi ka khan lo. Ka pawh din rual deuh thawhin a che hrut a, bangah min nem bet nghal run a, a thil zum ken khan ka hrawk a tin ran bawk. Tual thah hrehna ka nei lo, a ti nghet cher a, chet ngamna chi ni tawh lo. Ka sawi fiah dawn alawm, ka mamawh lo, a ti nghat. Hei i, U Abednego ka mihring rinawm chhun ka ti kha make ti tiraw, a chhan ka hrilh ang che. A chhan chu maw, nangni ang mihring tenawm lutuk te vang hi a ni, mipa ngai emaw i nih ka lo ti a, mahse, a nui ro halh a. Umm, mihring pangngai tak ve mai chauh i ni. An ni nen khan danglamna in nei lo, ka thian atan ka lo pawm hman che asin. Min ten hmel tak hian a ti kha fak a, min tihnat vawng vawng zia chu aw. A mitmeng a huatna leh tenna te, a tawngkam a khakna te ka inchhir hle mai. Ni e, kan tenawm hle bawk, mihring bungrua ang maiin inchawi nan kan lo hmang a ni a, kan tenawm takzet a ni. Min ngaidam rawh, ka ti chhuak halh a. Ka aw chang chuan ka inthiam loh zia a hriat theih ngei ka ring. Ngaihdam chhan tur che ka nei lo, a ti nghat a, a awm sawn zui a, kal mai a tum mahse anih chuan ka duh pathumna atan ka lo tih chuan a kal tum uk chu a ding leh a, min rawn en a mitmeng chu tur a har khawp mai. A nui ro leh halh a, I chak lo, a ti khauh fak. Khami ni a ka nuih kha nangmah ni lovin i hnung lama ding ka van tirh ko anih kha, ka nuih lo che. Kha nui hmel kha i phu ve lo. Kha ka nui hmel phu tu chu mi pakhat chiah awm, nangmah i ni lo bawk. I rintlak ni a ka ngaih vangin i chak angin ka inngaihtir che a, mahse ka lo hre lo va ni. I pa ang maia mi tenawm i nih hi, ka ngaihdamna in phu lo. A ti kha fak a, a tawngkam thumal tin te chuan min diang na tak zet a, ka thinlung chu a ti na hneh hle a ni. Keimah ka lo ni lova maw? Ni e, kha tlangvala kha a awm ve ta kha. Ka lo inngai ropui mah mah deuh a ni maw? A kal liam ta chu ka va um zui leh hram a, ka tlawm mai duh lo. A la buai chuar lutuk. Tuna a kal a, ka insawifiahna ngaithla lova min ngaidam lo a nih chuan a hma ang bawk khan ni lo tunah chuan min hmelma en tak tak tawh ang. Ka va hmuh leh chuan pawn a lo thleng tep tawh. Ka va nan chen hmain pawn a thleng a, keipawh ka ding ve chawt bawk. Pawnah chuan car pakhat bulah kha tlangval ang ngei kha a lo ding a, car nghengin nula i hmuh ve leh a hmel a danglam nghal a, nula i chu a pan vat a, eng sawi set set lovin a kuah nghal thawr mai. Nula i lu ah chuan a chawl sak a, nula i pawn a lo kuah let ve. Thian neih ka duh lo. Vawi khat mah thian nei turin min ti tawh suh, i hria em? Midang tumah ka mamawh lo. Nula i aw chu a lawi deuh rut ni hian ka hria. Tlangvala chuan a kuahna atang chuan a thlah a, nula i dar tawn tawnah chuan a vuan a. Ka ti tawh lovang, ka thiam lo a ni Jasmine, Bawihte, a ti zuai deuh raih a, a mittui a hruk sak niin ka hria. Ka din hnaih em em lo na a, chu tlangvala mita natna leh inthiam lohna baka thinrimna lo lang te chu ka hmuh hmaih lo thung. Jasmine-i hmai zawnah a kun hniam a, a fawp ni maiin ka hria. Hawi sawnin ka inher a, ka piah deuh a bang ngheng chuan ka va ding ta ringawt a, ka va en leh chuan an lo inkuah leh tawh a, rei erawh a ni lo. Tlangvala chuan nula i luh nan car kawngka chu a hawn sak a, an tlan liam lai chu ka thlir zui ta reng. Thikna leh natna, inthiam lohna in ka khat a, ka plan fail chiang lutuk te chuan min ti na hle bawk. Ka la siam tha leh thei angem? Pangai takin kan inbe ve tan chauh asin, siam that leh theih a ni angem? Inchhung lama va lut leh tawh lovin ka bike dahna lam ka pan a, chung ho va hmuh leh chu ka thei ngang lo a ni. Thil thlengah chuan an ni ho chu thiam loh ka chan tir a, mahse ka thiam lo a ni ve tih erawh ka hre ran tho. Bike chu a vawi khat nan chak em em mai hian ka khalh a, ni danga ka speed let thum vela chakin a ni ka khalh ni. Ka ngaihtuahnaah chuan chhum dum chhah taka zing phui chuk ni hian ka hria a, engmah mumalin ka ngaihtuah thei hauh lo. Bike chu ka ti ding hrawk a, thawk ka la deuh halh halh a, ka kut leh taksa khur te chu engvang nge ka hre lo. Zan in thil thleng mawlh chuan min tlawm chiang hle a ni, ka tlawm ngawih ngawih. A tir atangin engkim hi a kal dik lo vek a ni e. Thil eng emaw hriat chhuah ka neih rualin in lam panin ka tlan chhuak leh nghal a, in pawh ka thleng har lo. Inah chuan ka pa chiah lo la awm a, a la hma bawk a midang ho chu an lo la haw lo niin a lang. A rin aiin ka haw hma ni tur a ni, mak tih hmel lek lek hian min lo melh vung vung a. Mahse, a hmela eng emaw hlauhthawnna lo lang chu ka hmuh hmaih lo nasa a ni. Nula i nen khan engtin nge in inhriat? ka ti chang deuh fak a. Min chhang hauh lo, ka thusawi awmzia chu a hriat loh hmel hle zawk. Jasmine-i nen khan engtin nge in inhriat? ka ti vin leh deuh that. Thil tha awm dawn lo tih chu ka eng emaw lai hian min hrilh a, an inbiak dan atang pawh khan an inhriat dan chu a tha lo lam a ni tih a chiangin ka hria. I pa ang maia tenawm i nih hi, nula i pawn a ti nih kha. Tu Jasmine-i mah ka hre lo ve, ka pa chuan a lo ti hluk a, ka thinrimna a belhchhah chiang hle mai. Dawt sawi suh, ka ti chang deuh fak. Tun ang reng hian ka pa ka la be ngai lo. Mahse, tun dinhmunah erawh pangai takin ka tawng chhuak thei lo va ni. Kha hmeichhia ka i sawi a nih chuan Jasmine-i a ni lo, mi tha a ni lo bawk a, hnaih tam suh. Eng thu pawh lo fah che sela, a engah mah awih reng reng suh. Hman tangkai atan bak ka duh lo che, ka sawi hi ngaithla la, zawm bawk rawh. Kha hmeichhia kha mi tenawm a nih kha, in hman tangkai tir reng reng suh. A thusawi engmah chu awihna reng reng ka nei lo, mak ka ti lek lek a, ka thinrimna a sosan belh bawk. Eng thil nge in inkarah thleng, engtin nge in inhriat, chu chu ka zawt che, ka ti vin deuh chiam a, chutia ka vin tak chiam vang chuan ka pa chuan lungawi lo hmel a rawn pu chawp chilh. Eng thu nge maw a lo fah hman chiah a, Laldinmawi, kha hmeichhia vang khan i pa hi aw ka vinin min bia a maw? I pa ka nih hi, i pa, enkawl a chawm sei lian tu che, hmeichhe duk dak lo pakhat vanga aw ka vina i biak tur ka niin i hria em? Tun atang chuan kha nu ka vawi khat mah hmu leh tawh ngai suh ang che, a ti hluk hluk a, phun zui bul bul chungin an pindan lamah a va lut ta daih a, tih ngaihna ka hre lo va ni. Thawk la vak chungin ka sam kan ṭham chiam a, engmah sawtna a awm lo. An inhua a ni tih chu ka hria, ka zel din thiam. Mahse engvanga inhua nge an nih ang, chu chu a ni ka hriat duh chu. Ka pan engmah sawi chian duh lo avang chuan amah pawh chu a thiam lo ve tho niin ka ngai bawk a, mahse eng nge chhan ni ang? Nula i khan i pa ang maia tenawm i ni a ti a, ka pa chu tenawm a ti a, Thah hial a duh bawk tih pawh pawna an inbiakna atang ka hriat khan a chiang bawk. An inkarah chuan inhriatthiam lohna eng emaw taka awm chu ni ngei mai. Ka pa, pa a zawng a tha ber leh zaidam tawp mai hian tu pawi nge a sawi ang, eng pawi nge a sawi ang? Ka pa chuan tu pawi mah sawiin ka ring hauh lo va, chutiang bawkin nula i pawh ka pa sawi ang a nih chu ka ring lo. Mihring pakhatah hian mize hrang hrang a awm thei a, a chang chuan kan ti lui thin bawk. Ani pawh nel awm lo takin a awm lui mai a ni, amah a inven nan. Mahse, misual a ni lo tih ka chiang. Anih chuan an inkara thil thleng chu eng nge a nih ka hriat chhuah a ka chinfel a ngai a ni. Keimah lam erawh min ngaihdam hma chu ka tlawm nawn zel mai aniang chu. Zingah chuan phur lo fe maiin gym ah chuan ka va kal a, nizana thil thleng teh hrep vang khan hmuh chu hreh viau mah ila, hmuh a, biak a ngaihdam dil chu ka tih tur a ni bawk si. Mahse gym ka va thlen chuan nula i chu hmuh tur a lo awm hauh lo. A hriat mial takin ti a u Ruata ka zawh chuan a nuam sam vak lo a nih kha a lo ti mai a. Engtin nge awm a, a damlo nasa viau em ni? Tih a ka zawh leh chuan damlo nasa chu ni lovang, nawmsam lo a rawn kal theih loh chang hi a nei leh thin alawm, in va inpe tha tawh ve a ti zui duah a. Nia, ka ti mai a, ka chhang tui tam peih vak lo. A lo kal lo rei angem aw? Ka ti leh vang vang a, tlai lamah a cafe a va kal a, a va hmuh tum mai a ngai dawn a ni. Nula i chu kan call thin a, ka phone call chu a reject zel a, keiin ka call nawn ve zel bawk a, mahse min block ta daih. A bul atang kan ṭan ṭhat leh a ngai dawn niin a lang. Tui tang lo deuh maiin exercise chu ka la ta tho a, nizan lam thil thleng bakah ka pa nena an inkar lam te engkim mai hian ka rilru a ti buai a ni. Ka pa lah a zawh chian theih der si lova, nula i khan min biak duh loh phei chuan engtin nge hma kan lak ang ni? Rilru bai fe mai a chutia ka lo awm lai chuan thil hriat chhuah deuh hlawl ka nei a, kha tlangval te pahnih kha pakhat zawk kha khawvela ka mihring rinawm chhun tiin a sawi a, pakhat pa zawk pawh khan a hriat chian hmel ve khawp kha maw? An ni khan eng emaw hriat an neih chu ka ring. Ka chapo na dah tha a an ni kha ka zawh mai a ngaiin ka hria. Gym chhung chu kan thlek kual thuak thuak a, mahse ka mi duh te chu hmuh tur an awm lo, an lo kal lo ve tho nge? Tunah tak hi chuan bawm tawt tak chhung atang chhuak tura engmah tih theih nei lo ang mai ka niin ka inhria a, ka ngaihtuahna pawn ka duh angin hna a thawk thei meuh lo zawng a ni e. Ka rilru ka pe chuang ngang si lova gym atang chuan ka chhuak ta nge nge a, garage ka zuk thlen chuan nichina ka mizawnte pahnih chu ka zuk hmu hlawl a, ka bike bul maiah an pahnih chuan an lo ding a, nula pakhat a dum veka inthuam mask vuah hi an bulah chuan a awm ve bawk a. A lan dan mai atang pawn nula i kha chu a ni lo tih ka hre thei. Mitmeng nel awm lo zet mai hian an pathum chuan min lo en a, chu chu ngai pawimawh lo luiin an awmna lam chu ka pan a, zawh duh ka nei tlat. Mahse an bul ka thlen hma chuan gym a ka hmuh fo pa chuan min rawn pan a, eng sawi set set lova ka kawr nghawng a thamin ka bekah a hnek nghal chawrh a, ka lo inring lo bawk a ka pe tek deuh nawk nghe nghe. Ka vo khanna chi ngai pawimawh lova eng nge ka hrilh che kha? I tina a nih chuan ka ti chhia ang che, ka uang tur ei ngai em ni? Seh chilh nawk a tiin min hnek zui leh bur a, ka lo dawh mawl tawp thung. Ni e, hei hi ka chan tur chu a ni. Tlangvala chuan min hnek bur bur reng a, thisen pawh ka chhak chhuak hnem ta malh malh khawp mai. Tunah chuan khawih let ve tum pawh ni ila, ka chakna neih te hian a tlin tawh lo. Tluanga duh tawk rih teh, tha em loh tur kan tih kha, kan piah lam atang tlangval pakhat zawk khan a rawn ti thum bul bul a. Min khawih mek tu Tluanga ti a koh pawh chu a tawp chawp chilh ve nghal bawk a, kei erawh leiah chuan ka leh ngaiin ka la let reng. Ka hriat chu na, ka taksa leh ka hmai te, ka bek na ut ut te chauh chu a ni. Thah hial mai che ka duh a ni, i hria em, Jas Puihte rilru tina tu hi dam ve tlak i niin ka hre lo. Tiri leh ka ke lamna zawk avang chuan ka harh deuh kawk a, Tluanga Tiri in a zui nghal zat. Chu tawng ri chu ka bul mai atanga rawn ri chhuak a nih avangin ka mit ka meng diar diar a, ka bul lawk, ka lu zawn maiah chuan nizana nula i rawn hruaitu tlangval kha a lo awm a. Ka bul maia thu hniamin mit meng sen ram mai, thinrimna a khat tih hriat tak hian min en a. Ani pawh chuan eng dang sawi lovin ka bekah a hnek leh nghal bur a, ka lo rum chhuak deuh hak nghe nghe. A ring che sin, a tihna aw chu thinrimna leh huatna in a khat in ka hria. A mi tawn tawh te aiin i danglam nia a ngai a, ka hrawkah a rawn rek a, na zet maiin keh thei dawm a ka dawm, ka Jasmine duhawm lutuk mai rilru i ti na a, ngaihdamna a awm lo. Ka hrawk a rehna chu thlahin a ding chhuak zui a, kei erawh lei a la mu reng chung chuan ka khuh bawrh bawrh. I pa ang mai chauh i nih hi, i pa in ka Jasmine hi a tih nat ni khan nangni hi tih nat ve che u ka duh a, ka la ti lo kha tunah hian ka inchhir a ni. Pawi sawi lo in ni tiin ka insum a, ka Jasmine i ti na tu i ni dawn tih hria ila khami ni khan he thil hi ka ti ngei ang a ti hriam hrak a, a aw a thinrimna tel chu ka hriat hmaih lo. A sawi zawh rual chuan ka ban vei lam chu a rawn na zawk a, ka rum chhuak leh hak. I pa leh nang hian pawi lian takin khawih a ni. I pa khan pawi lian tak a khawih tawh a, nangin tunah i chhunzawm leh bawk a, thi tura a duh loh vang chiahin i nunna chu kan zawh ang. Mahse, kan Jasmine bawihte i hnaih a i awm emaw, i tina tih ka hre leh emaw a nih chuan ka zuah tawh lo vang che. Kei min tina tute chu ka ngaidam mai thei, amah erawh chu ka hmangaih te, ka naute te tina tu erawh hrem lovin ka chhuah ngai lo. Hmeichhia khan a ti a, a sawi zawh rual chuan ka ban vei lam bawk chu a rawn na leh zawk a, ka au chhuak chiang ngei mai. Ka mit ka men lo avangin eng hmanrua nge an hman ka hre lo, mahse ka ban chu na tih piah lam a ni. Tawk rih rawh se, hmeichhe aw in a ti leh ri chu ka thawm hriat hnuhnun ber a ni ta. Ka mit ka meng siar siar a, ka awmna eng zet avang chuan ka chhing leh vat thung. A lo harh e, tih thawm leh ka hminga min ko thawm ka hria, mahse ka chhang thei lo. Ka taksa chu tih chet ka tum a, chu pawh chu ka ti thei lo. Ka taksa chu a na ngut ngut a, a rit em em bawk a, ka mit tak ngial pawh ka meng leh thei tawh lo. Ka dang rau tak avang chuan thawk pawh a harsa lam mah a ni. Ka bula tawng ri te, min khawihtu an awm tih te chu ka hre na a, an thusawi te chu engmah chiang takin ka hre thei lo thung. Rei lo te chutiang chuan ka awm a, ka muhil leh ta daih niin ka hria. Ka harh leh hnu chuan nichin ai khan ka harh chiang tawh zawk a, ka mit pawh ka meng pangngai thei tawh. Ka bulah chuan ka u hmeichhia chiah hi a lo awm a, ka harh tih a hmuh rual chuan eng eng emaw min zawtin min be nghal mawlh mawlh a. A zawhna engmah erawh ka chhang lo, chhang turin chakna ka la nei lo. Tui tih chu ka thil sawi theih awm chhun a ni rih. Cindy chuan tui chu min pe vat a, tam erawh ka in thei lo thung. Chutih lai chuan doctor leh nurse te pawh an rawn lang ve nghal zat a, eng eng emaw chu min zawtin an sawi duah bawk a, an thusawi engmah chu ka ngaithla lo. Khang thil thleng ngawt khan ka rilru a luah a ni. Kha mite kha a tan tute nge an ni ang? Kan naute tiin hmeichhia khan a sawi a, an tawngkam atang rengin nula i chu an duatin an hmangaih hle a ni tih a hriat theih bawk a, an nau, an unau nu tihna em ni? A nih ngei ka ring. Thil thleng zawng zawng hi a pawi a ni. Tunah chuan amah chauh ni lovin a unaute pawh hneh ka tum a ngai dawn a, mipa ngai mai ni lo, mi na mai lo tak an ni tih lah a chiang reng bawk si. Ka taksa ah chuan hliam a tam em em a, ka ban vei lam ruh a tliak a, ka ke ding lam pawh a ruh chu tliak em lo mahse a dam nan hun a duh rei ang tiin an sawi a, ka lu leh taksa hmun hrang hrang ah hliam theu neu lo tak ka nei fur bawk. Min khawihna thawkhat a ni e. Ka nu leh pa te chuan ka chunga chutiang thil titu te chu min zawt nasa khawp a, kei erawh in tlangval sual thenkhat ka hmelhriat ngai pawh an nih loh thu ka sawi mai thung. Ni e, hetiang hian nasa tak chuan min sawi sa ngei a, amah erawh chu hei chu kha ka thil tih sual vang kha a ni. An nau tina tu hi min hliam ve a, kan inrul tawk hle niin ka ngai. Ka u Cindy chuan midang awm loh lai chuan envelope pakhat hi a rawn phawrh chhuak a, I chet sual ni khan hei hi in kawtah ka hmu a, zing lamah a nia, i hming a inziak sia i ta tur a nih ka ring a, hawn pawh ka la hawng lo, a ti a. Mak ka ti ang reng. Envelope chu hawng turin ka ti a, keimah ka che thei miau lo a ni. Ani pawn a hawng ve a, envelope chhunga awm chu ka beisei loh thil a ni. Thin a ti rim hial zawkin ka hre mai. Ka u pawh chuan mak ka ti ve hle tih ka hre thei a, kei erawh in rin dan chu ka nei a, amah erawh chu engmah ka sawi lo thung. Chu envelope chu khang mi pathum te hnen atanga ka dawn kha a nih ngei ka ring. An nau vangin hliamna tak min pe a, envelope chhungah chuan pawisa a awm a, eng emaw zat? Chu chuan lung a ti awi lo hle a ni, tih theih lah a awm chuang der si lo. Ka pan ka chunga thil thleng nula i tih ni a ngai tlat chu ka hrethiam lo hle bawk. Nula i thil tih niin a ngai a, min zawt ngun khawp mai. Engmah erawh ka hrilh duh lo thung. Keipawn nula i nen chuan engtin nge an inhriat tih te leh an inkarah eng nge thleng tih te chu ka zawt ngial thin a, engmah min hrilh duh bik lo. Eng thil nge thleng tih chu ka hriat ngei ngei ngai thil a ni. Kha tlangvala pawh khan ka pan nula i tihnat thu thinrim takin a sawi a nih kha, engtiang chiahin nge tihnat nge ni a, an thil hriat sual mai mai ni zawk ang. Ka pa hi a ni ang mihring tha lutuk hian hmeichhe awm nem a fate rual lek chu a tihnat duh ka ring hauh lo. Hmalak leh vat chu ka duh na a, ka dinhmunin a zir rih ngang si lo. Ka hliam te avangin damdawi inah ka la awm a, thla khat dawn ka awm tling tawh nghe nghe. Pawn lamah chuan eng nge thleng pawh ka hre lo. Chuti chung chuan nula i chu ka theih ang angin ka ngaihven ve tho va, Madina kal tlangin a ni ber. Mahse, min pui tha duh vak lo va, Nula i hmuh ngai loh thu bak min hrilh tur a nei lo. Gym lam pawh U Ruata biain nula in gym a kal tawh leh kal tawh loh hi ka zawt fo a, ani pawn a kal ngai loh thu bakin min chhang ngai lo. A number te chu phone number dang hmangin message leh phone call te nen ka bei thin a, mahse awmzia a awm lo. Keimah ka ni tih a hriat rualin min block a, tunah phei chuan a number chu a awm tawh lo, a thlak a ni ngei ang. Tlangvala hi ka tlawm chiang hle a ni. Hun rei lo te tal ka insawifiah nan hun rei lo te tal min be se ka ti a, ka insawifiahna ngaithla ve se ka duh hle a ni. Ni e, a tirah chuan kan bet avang chauh a peih lo chung chung pawha hnaih lui ngat ngat ka ni ngei mai a, amaherawh chu bungrua ang mai chauh chuan ka ngai lo. A sual thiam thin hle chungin eng emaw zun hi a nei a, chu chuan min phuar ta bawk. Bet vanga hnaih lui chang chang chu ni mah ila, tuna a laka ka rilru put hmang erawh a tak a ni. A tak tak. Ka tih lui leh ka tum lawk vang ni lovin a lo that em vang zawk khan ka duh ta a ni. Infiamna vang emaw, inchawina vang emaw ni tawh lovin ka duhna vang zawkin tunah chuan hnaih ka duh a, ka ta ni lo thil hi chan ka hlau takzet a ni. Thla khat chuang mah chhuak thei lova ka awm hnu chuan chhuak thei tur khawpin ka tha ve leh ta a, ka ban tih loh chu a dam fel tawh. Ka ban erawh awrh rih tura min hrilh avangin ka la awrh reng thung. Ka chhuak thei ta chuan khang hun chhung zawnga ka rilrua awm thil chu tih tumin nula i cafe lam chu ka va pan ta nghal a, ka hmu theiin ka be thei angem tih phei chu ka hre lo mahse ka beisei ka hmuh a, ka thusawi te a ngaihthlak duh ngei ka beisei a ni. Cafe staff te hnenah chuan a neitu nu hmuh ka duh thu ka sawi a, mahse staff te chuan a neitu nu awm loh thu min lo hrilh thung a, min ti hnual nghal chiang khawp mai. Mahse a lo kal hlauh takin tiin cafe ah chuan ka lo nghak a, hmana ka thutna thinah khan ka thu leh bawk. Tlai lam dar nga thleng chuan ka nghak a, amaherawh chu ka mi nghah chu a rawn kal thei lo. Keipawh ka nun min rawn kawl nasat tawh em avangin haw ka tum ve ta a, Ni dangah hmuh theihna hun ka la neih mai ka ring. Garage ka zuk thleng thla a, garage ah chuan hmanni a hmeichhia ka hmuh kha ka zuk hmu leh a, mipa pakhat chef thuam a inthuam nen hian an lo ding dun a, amah a ni tih pawh a inthuam dan atang chuan ka hre chiang hle bawk. Thawm dim zetin an hmuh loh tur chuan an awmna lamah chuan ka va kal hnai deuh a, ban phena ding chungin an tawng chu ka ngaithla a, mahse an inbiak dan chu pangai takin an lo titi satliah a ni. An thusawi erawh ka ngaithla ta tho mai. I awki san vak vak lo bawk la, kei min biak a i au vak vak angai biak chuan i ti hlau a ni mai, ka sawi tawh kha, nun niam tak ka tih chi. I thinrim vang pawh ni lo se, i awki i san chiam a nih chuan nuam a ti lo nghal ang a, a ngaina thei lo vang che, hmeichhia chuan a ti dap dap a. Ka tih luih pawh ni lo ka duh ai hian ka inrin loh lai hian ka lo rak leh chiam zel alawm, a ti no deuh hlawi hlawi a. Hmeichhia chu a chek deuh hlak hlak. Shh, i til pawr aw hmang rawh, aw pa deuh i nei a, tikhan tawng hlawi hlawi ziah suh, a ti deuh hlak a. Mipa chu a lo nui deuh duai a. A buaithlak alawm, ka la practice mek zel a nih hi, engtikah chuan maw an inneih dawn? Kumin chu kum a tawp tep tawh a, nakumah law law nih ka ring. An thil sawi chuan ka beng a verh tan khawp mai. Tute chanchin nge an sawi ang tih chu hre chak tak ka ni. Ka hrilh tawh ang che khan awm la, Mizoramah ka awm rei tawh dawn lova, Abby-a leh Tluanga te pawh anmahni hnaah an buai a ngai ve bawk tih i hriat kha. Phuba lak tum an awm leh dawn a nia. Chakna chu a nei teh meuh mai, amaherawh chu eng ang pawn chak tawk mah se ka naute ka venhim tur zinga mi ka damchhan a ni tih theihnghilh suh ang che, i kutah ka nghat thui hle a nia. Hmeichhia chuan a ti leh a, Don't worry, mi lak tlak tak i chher chhuak tih hi han ring phawt mai la, ani chu ka chanpual a nih angin ka kutah i dah pum hlum thei ang, kha mite pahnih pawh khan an ti na eih lovang. Mipa zawk pawh chuan a lo ti ve duah a, a aw pawh chu amah hmu lo ni ta ila midang emaw ka tih ngei ka ring. Lo chhuak rawh, nang pawh biak che ka duh. Ka awmna lam hawia hmeichhia khan a rawn tih chuan ka lo phu deuh zawk a, chet mai nachang pawh ka hre lo. Ka biru ve bawk a, a tangkai lo hle mai. Chutia rawn tih takah chuan ka bihrukna atang chuan ka chhuak a, mipa zawk chuan min lo melh nghal run a, mahse hmeichhia zawk erawh chuan min en ve hauh lo thung. Han chho rawh, mipa en chung khan a ti sap a, eng sawi zui lovin chu pa pawh chu chho ve mai. Bike ngheng a ding chu ka en ta ran a, ani erawhin min la en ve chuang hauh lo. Mahse tawng chhuak hmasa zawkah a tang a, Misual chu i ni hran lo, i thian kawm te kha thlak deuh vek rawh, Madina bak kha mi tha tak kawm tlak an awm lo, infiam nana midang te hman kha bansan bawk la, min rawn melh zawk a. Rei erawh a ni lo. A thusawi chu chhang lovin, Ka pan eng thil nge a tih hria em? Jasmine-i chungah eng thil nge a tih? Ka lo ti thung. A hriat ngei ka ring a, hriat ve ngei ka duh bawk. Min rawn en a, a mitmeng chu a fimin a fiah hle a, min hmu tlang vek thei ang mai a ni. Ni e, i hre ve tur chu a ni. Hei hi a hremna dawn tur a ni mahna, Jasmine Bawihtei chanchin engtianga thui nge hriat tawh? A sawi mai dawn emaw tih laiin an inhriat dan leh an inkara thil thleng chu ka sawi zawh hma chuan min lo pawt chat a, ka zawhna chhang rawh tiin ning zetin thawk ka la deuh halh a, ka hre tam lo mahse hmanah chuan sorkar office ah thawk thin tih ka hria chuan ka hriat dan chuan chhan mumal lutuk awm lovin a bang ka tawng tawp deuh chat a. A thawhna office kha ka pa pawh tah khan a thawk a, a hna a bansan chhan chu ka pa vang tihna em ni? Ka pa vanga bang a ni em? Ka ti chhuak phawng a, a nui ri ka hria. I fing tlai deuh niin a lang, a ti hmasa teh teh a. Amah chuan ban ka tum sa tiin a sawi a, amah erawh chu kha thil ka thleng lo ta se a bang kher awm lo ve. Thil thleng chu i hre duh tiraw? Ka hrilh ang che, mahse phut let pakhat ka nei. Chiang zet hian ka mitah tak a rawn melh a. I pa a nih avangin ngaidam hlek chu ang che, a ti khauh fak. Tichuan ka hriat duh thil chu a sawi ta a, awih har ka va ti em? Ka pa chuan chutiang thil chu a tih ka ring ngai lo. Kan tan pa tha tak a ni a, tu tan pawn a nel awm em em a, zaidam tak leh Pathian ṭih mi tak a niin ka lo hria a, chutiang ti duh tur chu a niin ka hre lo. Hriat sual a awm a ni ang, ka la ti ṭalh mai. I awih lo a ni tiraw? I pa a nia, i awih lo pawh awm alawm. Mahse kei hian dawt hrilhna chhan tur che ka nei lo. A thaw halh a, thil dang pakhat, changtupa i ni lo. Jasmine Bawihtei chuan changtupa, changtupa a zawnga tha leh rintlak ber a nei tawh. A mamawh lo che, an inkarah inrawlh tum bawk suh ang che. A nih loh chuan Alicia ni tawh lovin MG hmachhawn ang. Tharum thawh a, mi tihnat chang reng reng a khawsa MG, chutih hunah chuan i nunna pawh i kutah ni lovin a kutah awm ang. A duh a sawi zawh rualin a nghen mek bike ah chuan a lawn a, a tlan chhuak zui bawk. A tlan chhuak ta chu ka thlir zui reng ringawt a, ka ngaihtuahna chu a chau a ni. Ka pa ka ngaihtuah a, tu emaw nun a tih chhiat sak vek lo chauh va. Jasmine-i a huat dan te, hnaih lo tura min duh chhan te, Jasmine-i pawn ka pa chu a huain a tenawm a ti nih kha. Ka tih ngaihna hre lo chu ka nui chhuak ta ringawt a, min ti na, min ti zak hle bawk. In ka thlen rualin ka zawt fiah nghal a, a pha viau mai a, amah erawh chu eng ang pawn phat tum mah se a mit a hlauhthawnna lo lang te, a tawngkam te, engkim mai chuan kha hmeichhia in a sawi kha a dik a ni tih a nem nghet zawk a ni. Ka pa, ka lo chhuan ve em em thin chu a ni si a, awih pawh a har zawk khawp mai. Nula i chu hmuh ka la tum tho a, a cafe ah pawh ka kal nitin thin a, mahse kan innang fuh ngai lo. Gym lah kha kal tawh ngai lova, U Ruata chuan a hriselna lam vanga chawl ta niin a sawi na a, keimah vang pawh a nih tel tho ka ring. Ka awm dawn tih a hria a, min hmuhin min be peih lo bawk ang a. Mahse, nikhat chu kan inhmu fuh ve ta, a cafe ah a ni a, lehkhabu chhiara ka lo thut mek laiin pawn lam atang a rawn lut a, min rawn hmu ve na a, min hmu lo ang maia awmin min ngaihsak hauh lo hian ka piah maiah chuan a thu a, chu chu keiin hun remchangah ka lo la thung. A thutna lamah chuan va kal pheiin hmuh ka duh em em chhan thil te chu ka hrilh thei ta a, ngaihdam ka dil a, ka thil tih leh ka pa thil tih tenawm tak avang pawn min ngaihdam thu chu awlsam zet hian a sawi mai a, mahse chu chu tawngkam chauh a ni tih ka hre thung. Mahse tawngkam chauh pawh ni se ka ngaihdam dilna te ka insawifiahna te a ngaithla tal alawm, awmzia awm lo mai pawh a. I ngaihdam dilna chu pawmin ka ngaidam ang che, amah erawh chu vawi khat mah ka hmuh tawh lo che emaw hmel hriat loh kan nih leh ngei ka beisei. Min inchawipui a, kan inchawina ah i chak lo bawk. Thil pathum ka dil lovang che, ka nun atanga kal bo tur erawh chuan ka duh che. Nangni vang ni lo pawh hian ka na hnem tawk tawh a, ka mittui pawh a luang hnem tawk tawh. Natna dang ka duh tawh lova, ka nunah hian midang lak luh leh pawh ka duh tawh hek lo. Harsa takin dam lam ka pan ve a, dam lam ka panna kawngah hian natna dang tawn belh ka duh tawh lo. I intiam ang khan ka nuna i rawn inrawlh tawh loh ka beisei tih chu a tawngkam hnuhnung min thlahna tawngkam a ni. A laka ka feelings neih ang chu ani chuan a nei ve lo chiang hle a, keiin ani chu ka thawnthu a changtunu ang maia ka ngaih laiin a tan erawh side character pakhat ve mai chauh ka ni. A chhan chu ani chuan changtupa a nei tawh tlat. Amah hmangaih leh duat em em tu changtupa kei aia a let daih a tha a nei tawh. Kei chu an thawnthu a lo tel ve satliah mai chauh ka ni. Kan thawnthu a awm ve dawn emaw ka lo ti a, mahse ka suangtuahna mai chauh a lo ni. Kei chu a tan changtupa ni lovin side character a thawnthu ti ngaihnawm zual tura a lo awm ve mai chauh ka ni. Kei chu hlimthla ang maia an thawnthu a lo tel ve. Thawm nei lo leh ngaihven leh ngaihsak ni lo tura eng vanga lo awm ve thin hlimthla mai chauh ka ni a. Ani erawh eng ropui tak pe chhuak thei tur khawpa thatna leh ropuina neitu van tirh koh ang mai hi a ni thung. Chuvang chu a ni, a eng kha a ropui em a, a eng ropui tak vang khan kei hlimthla ve mai pawh mawi takin ka lang chhuak thei a, chuvang chuan ka lo theihnghilh a ni, hlimthla mai chauh ka ni tih hi. A that em avang khan changtupa ka ni emaw ka lo ti hman hial bawk a nih kha. Mahse, ka suangtuahna mai chauh a ni. A ni nen tih a duh thu ka lo sam ve zawng zawng te, ka lo duan lawk thil te, ka suangtuahna mai chauh a lo ni. A chhan chu kei chu atan changtupa ni lovin side character ve mai chauh ka ni. Ka ta ni lo thil ka chan ta chuan min ti na hle a, ka hmelhriat loh ni thin. Rei lo te chhunga ka hmelhriat ve mai nena hmelhriat loh kan ni leh ta chuan ka thinlung hi a ti na a ni. Mahse, engti kawng zawng mahin a ni nena kan thawnthu chu ziah a ni ve thei tawh dawn si lo va. A chhan chu a changtupa nen chuan engtikah mah ka pawt then thei dawn lo tlat. Thawnthu ngaihnawm taka changtunu leh changtupa te ang mai hi an lo ni a, pawh then theih loh. A tir atang renga intawng leh awm dun tur a ruat, kei ve maina ka tih buai phak lo an ni. An thawnthu chu an ziak tawh a, an ziak mek a, an ziak zel bawk ang. An thawnthu kal lai bung pakhata lo tel ve chauh ka ni. Tichuan, nula-i leh tlangvala te chu an innei ta a, kei erawhin hei hi ka chian leh zual phah a, zawlpala ni lovin phun ṭiah zawk ka lo ni tih hi. An hnunga anmahni awt em em a lo zui ve thintu kha pheng phehlep dum kha keimah ka ni tiin ka inhrilh a, ka nihna ropui lo tak mai chu. A hmangaihna min hlan lo tu, a hmelmah ang maia min en a, nui hmel pawisawi zet min hmuh tir fo tu kha ka ngai a ni. Mahse, ka siam chawp ramah bak ka ta a ni ve tawh ngai dawn si lo. He thil ka chian em em na hian min tina fo dawn a nih hi. Tichuan hei hi kan tawpna chu a lo ni ta a, bul ṭan lo chunga kan tawpna chu changtunu leh side character.